Khovela hian sakhaw tam tak a awm a chung sakhaw te chuan rindan le ngai dan hrang hrang an nei hlawm a a thenin pathian pakhat chauh an nei laiin sakhaw then khat chuan pathian tam tak an nei thung ani chung sakhaw zinga chuan Islam sakhaw hi Khovela sakhaw lian ber dot tu ania tun tum chu Islam sakhaw ron om tan dan kan ron tar lang don ani the PB channel is here meka khongein ka channel hi milo subscribe sak ve ram don nia Islam sakhaw ron chhuah dan hi chiang taka chui a har to em a aron chhuah dan chan chin hriat thei om chhun te po history anga chin chia ni lovin sakhaw lampang kai hnoi le thon thu ang deuh te a chin chia an nia ma se hriat theina om chhun an ni awangin an chin chia dan angin kan ron tar lang don ani he sakhaw hi Arabia rama ram pakhat Mecca atanga ron chhuak ania chu kumzanga somsari CE vel kha ani heti hun lai hian Mecca a chuan sualna anasa in danin tuma aphuar lem lova ruk tual tha le mi suam te chu a hluar em a engtik lai po in veng renga hun manangai ani an rama mi hausa ton to ho tam tak nei thei chin chuan an khuwa chuan rawan rel mai thina sa khuana in muna changsang lem lo le ani tin heti hun lai hian Mecca mi te chuan milem pathian bia in pathian tam tak an neya an pathian lim chuan an mun thiang lim khaba chu akhata ma se an khuwa chuan ma son na engma an nei pha lova ruk te chu ala hluar em thawani chu khuwa chuan mi pakhat Mohammed anti chu aron pianga apian ma in apa Abdullah chuan athi sana kumruk mi lek ani in anu Amira chuan athi san boka apu Abdul Mutalib chuan en kolin kumriat mi lek ani chuan athi san lea chutiang chuan fasha tak chuan aseilian chhove ta ni kumzanga somkwa panga chuan kumsom ni pangami ni in nupuya neya sanghong sei manga sumdong in eya zong ve thinani heti hun lai hian sualna anasa kan ti to kha an khapa pa te chuan milem bia in mihring te chu in thoina nan manga an nun dan chu Mohammed a chuan aning to tak zetani tum kha chu puka a ha chol lai chuan a pathian hna a tong traya thok le khata chuan a ma a vantir ko pakhat chu aron in lar phut maya a pathianin a thu hriat tir chu ziak chuak turin atia chu puka chuan le kha chu aziak tan ta ni anun pum chuan chu le khaziak chuan hun a mang ta a hnuwa chuan a thil ziak chu a thian te chuan ziak chhong le in kumzaruk somthum pathum CE ya chuan Muslim le khabuthiang hlim Quran alo ni ta ni Quran chhuwa ma kumzaruk som CE ya chuan Muhammad arin na chu adar trana ma se Mecca a rorel tu te chuan an lo lom vak lem lo ni turani Muhammad a thuring tu te chuan ti du da nan na satak an toka a then chuan nun na hial an chan nge ani chung ti du da na tuar zinga then khat chu Mecca atanga lalote Ethiopia a Abyssinia a chuan an tlan chhia a ma se atamjok chu Mecca a chuan an latang ani kumzaruk som pakwa chuan Muhammad a chuan anupui asuna anupui meu a han sun chu abeidong hle ani Mecca bulloka chuan ram pakhat ya trip anti chu a oma ya tripa chuan Muhammad a thuring tu te chu an lo om man der to a Mecca a an himlo awang chuan Muslim ho chu ya tripa pem tur chuan an soma atamjok chu ya tripa chuan an pem ta ni Muhammad ale mitlem te chu Mecca a chuan an la oma an ni po chuan chhuah dan tur chu an rel meka chuti lai chuan Mecca a rorel tu chung kwa te chuan thil om zia an hria a Muhammad a chu tha an tum ta ni zanlaya chuan arokin athat tu tur chu an tir chhuaka ma se a inan vathlen chuan tuma an lo om to lo ani a hnu chuya ti hlum ngal tur chuan nu chui thiam te chu an tir chuak ngala Muhammad ale a thian te chu puka biru in an pathian hna an tong traya nu chui thiam te chuan an tom na puk chu an va munge ya ma se Muhammad a chu puk chunga a om an ring lo ani
an soi dan chuan puk lu ka chuan mai mom ril alo inzam treuh mai ani ome nu chui thiam te chu kalbawin Mohammed ale a thian te chu an him ta ni Mohammed a chuan dam takin ya trip thlenga ya trip chu a ming thlakin Madinal ul Nabi zol nei te khopui ti in a ming an vua ta ni anua chuan indo na chu a chuak tan ta a kumzaruk somni palia chuan Muslim mi zathum som pathum lekle mikan sipai te chu Battle of Badara chuan anin dawa maktak main hemitum hian Muslim ho chuan ne na an changa mekan sipai sang chuang chu anti hlum ni in an soyani anua chuan indo na dang Battle of Uhud chu a chuak le a heta anin do tum hian Muslim then khat chuan Mohammed a thu chu zom lovin indo lai chuan mekan ho kem chu an runa ma se mekan ho chuan Muslim ho chu an lo tlom ta ni anu kumzaruk somni pasaria chuan indo na Battle of Trench chu a thleng le a hemi tumpo hian Muslim te chuan ne na an chang le ta a heng indo na a Muslim hoin ne na an chana wang hian an che vel mi te chuan mekan ho chu an muniama Muslim ho chu zom zelin Muslim ho chu an ron pung chho zela anua chuan mekan ho nen chuan in rem na thuthlung chu an ziak ta ni ma se an rem na thuthlung chu mekan ho chuan an bok chele ta a Mohammed a ngai dan ani talo sipai sing chuang lai nei ta boka a sipai sing chuang rual chu meka lampan chuan a chhuak pui ta ni mekan ho chu tlomin khaba a chuan akala an milem pathian te chu ti chevekin an pathian ala biak na mun chu asiam ta a chutatang chuan Muslim sakhwa chuan khovel aron tuam ta ani ole khati zong kha tuntrumatan chuan nile phot mai sela thlir tu zong zong te in zawain video le kanin mule theu donia